nidang ang bukin minol puite chuan khopuya hunan hmanga chuti lai tak chuan traffic jam chuan motor kalvel chu ti boin boina siam to anita chuti lai chuan sumdong pakhat hian a motor khalai ti dingin achuka maktak main amit adil ta thut mai abul velami te chuan ron boi puin an ngai to hlom hlea mi pakhat phei chuan a in thleng a motor khal ho sak en huam hiala a mai ro chu engine main a motor chu a rok sak ta dai mai chu sumdong khong thlak tak chu ama chuwin omta a ma se rei po omma in chu ruk ro vek chu ron let le watin midang angin aron in lan le a hemi tum hi chuan ruk ro pa chuan a ina shwai du thosilin an pahnin chuan an in zuita a sumdong pa in an thlen chuan ruk ro pa chuan a company en kol sak adil le ma se ani chuan voi ni in bum tir adu to biklo a ina tang chuan a theiang angin a hnu chuak ta ani chumi hnu darkar ri lote anu pui chu ron ho ve in a pasal chanchin a sha chuan rang takin damdoi in an panta a anat na chu emergency takani awangin doctor po in shathiamin anma amiti a in alo en masa a ma se theito pa an be po in amit lama har sana chu an mu theilo damdoi thiam na le khol changkang berber mang po in ti ngai na vak an shelo ani bera doctor chuan hetiang anga har sana nei ala ton ngai lo thole mak ati thulo shilin damdoi in lian lama tes engemaw zat boi pui turin a thon hota a te chuan doctor chuan midang enjoi vele ngalin chungjinga chuan no pangte meche pakhat sunglass wale mi pakhat mi tuamna wate chu en ngal buka chuti mek lai chuan ruk ropa chu aka ruk nen khopui awaka atopa police ne na tan puina dil tura kal topin ani po amit alo dil ve thut buka police chuan a omna masa an shwaya chuta chuan anu pui hlui chuan alo bing khundu mi alo a ina lu po alo phalsak lawa chuti mek lai chuan meche sunglass wa chu tlailama leng chuakin hotel akala zutle ma in hnuwa ami motomin in chunglama pana hun an man zo hnu chuan chu me chimit po chu ron cheng lo tanin a thil hmu chu awar ta veka amit adel te der mai doctor po kha an ina ho in anu puinen zanria tui takan eya lim taka an om chu jing an han har chuan ani po a khom mo cheng lo vele titlat mai reilote amit adel vele a thona hospital chu rang taka phone in shithar adar nia arin thu an ho to te hne na awashil ngala anni po chuan lo oi ve maya a chan po ama hne na in entier no pang pakhat khan henat na middle na ang bokhi atok ve tlata an shat wang ani ti chuan an omna khopuya chuan middle shi chu hlwar wakin mi engemaw za te chuan chu tiang nat na chu an ve to a sarkar lam te pon an boi pui chhotan ta hle a shileng lai khap tur chuan an theang angin ma an la a doctor ti thona hospital po khar ngalin midangin an kai chhon an hlo wang ba ka doctor po mun shana quarantine an tuma ma se anu pui chuan a pasal ama om tor chu ngai ngam lavin middle ve angin a in soya ani po a pasal an shwaina chuan an kalpui ve ta a an pahni chuan mi ada na hospital ruak om tirin chu hospital chu azawin arwak rui le ngala doctor dang emo an mani en kol tu tur mel reng an omlo room tina chuan pon lama an mani veng to ga te phone na tora om chawa ma se emergency a chu man thei boxi chu mai chu do tok lavin phone mang thei to te chu room tin ten an ron bi ka ngai boka hun aliam zela chu hmuna chuan mi ron lut bel zelan om newa amma a kan sei tak ruk ru pa te sumdong pa te le mi chele no pangte po kha an ron lu to a chutia an ron lu bel zel taka chuan doctor nu pui mit mu theina chu ze pangai zwala alo lu 30 hne na chuan an lu ma awanga a mun chu shani in a in soya ama chu engki ma an ring top mai abik takin badruma kal an du vel po an rin berni in voi kha chu ruk rupa khan me che sunglass wai kha alo khoi ve deuh hleka ma se chu nu chuan alo pet ship mai an lo in khoina deuh awangin doctor te no pa chuan an boi puya kormanga ahliam te chu tuam sakin anum na hmuna first aid atana puimo po an nei kim lo ema doctor te no pa chuan an kalsan le ta ani doctor nu pui chuan muthar ati in aril ruwa ruk rupa ke ahliam awang khan midila jing thomai hlo thu te angai to a pasal chuan hnem han tum via ma se ani chuan alo bing khon do lo a chwa san ngal de ya atu kalo thlen chuan chu hmuna chuan mi thahnem tak an lo lu bel le a sumdong pa nu pui po chu lo til vein anin hmu the awangin an lom hle a ma se no pang be thong ka chu anu atil be lo awangin aril ru ahlim be thei manglo doctor te nu pa chuan ruk rupa hliam en kol na tor gat ne na an handil chuan an ni chuan an bul na ya kal lo torin an silai mang chuan an lo vo to jok si an tan chuan kol eng lo tak ani chumi hnu chuan chu eitur dongin an chu handon la chu atui hnai levin atlem hlemaya lung in vela an chu sem thin ai po a yai om ani hiala chumi chungchang vel complaint tuma doctor no puin phone a han biak don la chuan
an la thei reng lo voicemail call in da tura ati bak chu chan reng musi lo chuta chuan voicemail thathim tak an mani in an shet ngi tur chu an hu chhata a huna liam zela ni tin midel chu pungtial tial din doctor te omna chuan an ron thon zel boka chutia an tamtak emawang chuan doctor nupui chu an mani puitur le doctor chu wat khata a khai pa bera an data a ma se du ang le tum angin anin rel bol theilo an mit adel thup awangin mitin mai chuan chet fel lam a in ti hnok an war zoka a then phei chu kor halo le du dan danin an oma sumdong pa kha abedong viawa ma se anupui alo tel ve awangin a hlim ve dewa anupui chu an hun hlim omte hria chhuati ratum thina ani la chu hlim theidir silo ni kha chu doctor nupui chuan a hmalama kan soi to mi tuam pa kha hmufoa radio hi alo pai ru ring mai ani chuan athil hria te midang hena hria tir turin afuya an omna hmona mi te chuan khovel omdan chu hriat an chak ve hle boka chupa po chuan soi ve ta ama iro chu azawai chuan soi theilo tlemte chau soin darkar somni pali liam ta khan mi za velin midel shi an kai to ti asha thwa soya sarkar chuan ti ngai na vak an shalo awangin doctor te omna hmuna bok chuan an thon lia chumei ba ka hmun sang sang atangin mithiam chungchuang be kan cha chhuaka ma se an soi fe to hnuwa po an thil hmu chhuwa chu engma an shat bel lauti ani maya an boina bel torin chu mithiam te po chuan natna chu an kai vele a tuna phei chuan khovel hmun sang sang natna chu an kai dar ta ani khopui chu a boy hian a boy ta mup maya sarkar in pona chuak lau tora mipui nge nin mipui la in a tom an ning boxi chumei ba ka middle an tam em awangin car accident de thil dang tanga boina an nga hlea khona hial te po tla in sarkar shoi tu te po chuan ti thei bak an nei lo an ni ber po an mit adil ta si chum khat phei chu shikai tam tak an om thuta chung ho chu an tam em awangin in enkol na po an khat ngal veka lu an tumna lama boina oma wangin mi pakhat chu sipai an ma ni veng to ten an ka phluma silai thoman sha chuan middle ho te chu an boi ta hle mai in enkol na lampan chuan chak takin anin zui dum arab thlak lai chu ruang po boi pui torin ka te chu an chengam lo lai chu ani ti chuan ruang chu phom ngi en do awangin doctor na pui chuan ga tho chu swa dur adila an ni chuan kol zola chuan an pai thlak sak to pa amit adil vea an shat meu lo awangin a hmulo der an ngaya swadur an paina azo chuan ga thola chuan ani lo lai hlir an shil vela atopa an shil de hnu chuan swadur chula in husit takin an kalsan ta hloma hetia thila thlenla hian doctor po chuan watina mi te chu lo bi khomin mi pahni dang an thili awangin thlanlai tura in volunteer tura zonga chuba ka wat kha chuan ei tur an chan pol aya an ei hnem awangin midangin an tor thote asoya chuti lai chuan mi pakhat chuan aning deuh aniang wat thuma a thu ber thu asoi ta mia mai chumi hnu chuan doctor na pui chuan ruk rupa chu bathi thlain arin ain azia theilo thlat mai akena awang khan akhwa lo sikna sa hlea a thei angin apuya ma se chupa chuan amit adel velo ti a shat mangin lo vowa chu thu a shat chuan a chwa san hnala a pasal hnen avakalin alungai na le amang anate avashila chuti lai chuan ruk rupa chuan anun anin to ema wanga thedu hialin she om taka omai chuan ti in thele thelawa a ke hnuk chungin gate pon nia arin lam chu apana ga te chuan lo hmu in an ka phlum vele ta ani chu thu a shat vele ain thiam lo hle a aril ru mang anglu tok chu a pasal hena chuan amit a that thu midang hena puan mai arota ma se a pasal chuan arem ti lo bur mai chuba ka pasal nen chuan in ho chhun zamin a pasal chuan anin lai chena chu a thatok to lo ni na ngaya nupa angpoa anom to lo thole narsin dam lo en kol ang mai chau chu anin kar omnia a sha thu anu pui chu a shil me maya chung boina azo hnu lok chuan atira doctor pa lo hnial tla tu zu dor nei tu khan an omna hmuna an office pui ber chu an accountant puina mangin a hmu hlau maya he accountant hi ama wata om thoni in ani hi chu ano panlai changa middle sa ania chu wangin ani chuan boina anei tam vak lo nge a an office an thlen chuan aurin mangin zu dor nei tu chuan an omna hmuna chuan a thu ber tur thole al ang maya en turin a chunga cheng da chu shila chutia ti so hnu chuan dan siama chu adan siama chuan mitin te chuan chulaya chuan chu anei do chuan an ei man an pek ve ngai don ti ani a chu thu an sha chuan mi puite chu an thenrim hle a chu an dan hmuna te chuan an ti boi ta che maya chu hmuna chuan vakalin mi puite chu pistol ne na vohloma hepa hian engtin emo pistol chu an omna chuan alo pai pon the alo ni midangin sheloma se ati re vele omdana tang chuan hlauta a eitur omna chu nilenga ven ani tur thaw soita boka chumi awang chuan mitin chuan an eitur man chu an thei angin an thota a
doctor nu pui po chuan an umna wata mitin te nei ang chu lo khom ve mekin in chena zongbon te thile an beka thilhu ang chu akon khom hloma ma se mi che pakhat beka tanga bakche hmu chu a thata mak mai midang zongin pek tur an nei lain no pangte khan tho tur anei ve talo ma se sunglass wanui khan ape kai pek sakin anushon angmain alo boy pui via walo ni a ti chuan ei tur omna lam chu an pan ta hloma chuta chuan an hotu pa chuan a accountant nen chuan an thil hlan de chu an lo endika ma se an tlero le thil dang de chu moin ro pui hle ma se an thil ei tur don chu ane phle a mi pakhat ei khop kha mi tam takin anin ei chomanga ya ma se lung oi lo ngam chu an om lo thluk ani hetiang te shepa om an awang hian doctor chuan aning te em ema azai dam na in atlin to ngang lo thinjim takin ei tur omna chu achha san ta a chuta chuan sangas wo inen khan in tokin chu nu chuan doctor chu atheng angin a hnema engtiam pon beima se pistol aken me awangin an ngam arin lo thote asila innel chhota zelin hunte an mangnun te hiala chutia hun an mangun lai chu doctor na pui chon ron phok ta tlat mai ma se engtin vak ma a telavin a meicha jok ne na chuan a hmu thei thu a shelta a chu mai ba ka chu thil chu zep sakla tura shilin meicha chu zak takin akal santa ani hun akal zela an ei tur leina tur an nei lo ta ka wangle ei tur om tlema wangin an shoi tu ne in chal chuan thu a chwa le ta a chutia ei tur leina tur an nei lo awang chuan chu aya meicha thleng mai turin ro man a siama chu chuan boina na satak siamin wat khata phi chuan an boi map khop mai an mani chung ti po ni lo meicha han shal vengut mai chu an do lo ba ka a meicha te du dan pon azir angai awangin in hnelna a chok na sa hle a an rim ro dan chuan to man meicha te chu nor lui an tum lo thole an kal do pon engtin ma a ti lo an rel thua tuma an kal don talo emo an ti nuwa meiche pakhat chu lo ding chuakin kal adu tho soya chu chuan midang ri ru po afuya doctor nu puite sangas wanu ti po chuan chui ve turin anin pe a sumdong pa nu pui po khan in pe ve adwa ma se atira pasal chon arem ti lo hle a ma se ama zo chuan midang zongin an ti awangin ti ve atu tlata accountant chuan ron shoi hlomin meicha te chu room pakhata shwaya chuta chuan an ta na zanrap thlak ber chu an hmangta mi pa te chuan lo swalin ko thlak an dim lo awangin pakhat phei chu a thi pa hiala jing lo ne chuan doctor nu pui te chuan an watami midang chu chola turin an tira zanlama an thian nu thi kha an ron zon nga lawangin mi thi chu uluk takin an boi puya chutia an boi pui lai po chuan an hotu pa te chuan wadang atangin meichhe an lo boi pui ve mek boka doctor nu pui te wata chuan accountant chu ron kalin na thataka an tho awanga a chuan thote a ron na soingam chu doctor nu pui chuan ahma zana an hotu pa te che dan maksak zele an ma ni kotwar mi thi an om reng lai po an om dan chu asila chu thu chuan angoi ter chang kher mai doctor nu pui thinjim le ru na chuan atur tangang lo abeka bakche ada tha chu la chuakin an hotu pa omna lam chu apana atam zokin wat chu lama mi chhiate an lo bai pui lai chuan an hotu pa chu abak che ken chuan dim me lavin a that ta me mai mi chhiate chu a shoi chok phota thilom dana sha nu chuan accountant chuan pistol chu azong ngal thoya voitam tak pistol chu ka ma se to ma fo lo hlova doctor nu pui chuan au pa in an chan turang chu an chan lo chuan midangin an nuna an chan ni thei ani ti soin apasal chon chu tiang an ti chuan an mani in kara boina chwaringa an rin angi chuan an boi the mai wa thi lam chuan anomna hungna an thiamang to ka seamin cho pakhat ma an pe chak do lo boka wat wan lam chuan in be an chaw hle a ma se engma wak an ti ma chuan an jinga mi che pakhat chuan phuba lak adu tlat mai ani hian lighter alo pai ru ringa doctor nu pui chu wa thi alu join anom na mun chu halta a mi patam tak an borala chutia an boi lai tak chuan tlan chuan rota ani thi huamin an chhuak ta a ma se to ma in kan to khau lo a chan chu ga thau kha an tawar reng reng an lo om lawa gate po kal alo ni lawa an zawai chuan an zalen ta ti chuan doctor te no pa te sumdong no pa te mittuam pa te me che sunglass voi le no pangte te chu in zuin khopui an zuklo thla chuan engkim alo dang tawek mai khobil top nuwa om ang main alo ram veka la om tlem te chuan an theiang anga non kho chwa tumin an lo be ve meka an zawai chuan in zui zelin doctor te pahni chu ei tur zongin an chuaka mishing ladam te chu an maksak em ema thil engkim chu an dap vai ni hle a an hmu thei mek lo awangin midang thom po hre zung zungin ei tur zongin an boi ani deuh ber mai ti chuan doctor te no pa chu bazar hnai bira ei tur le thom na hak tur zongin an kal a doctor chuan thom hno vel zongin anu pe ro chuan ei tur zong ve thonga
mase awangin a chunte po mi te chuan anin chu na sa hle a amai ro chu wani thla takin eitur da thatna chu amuta hlo mai chuta tang chuan eitur engemaw za chu al chhuaka chutia thil khai thawm an sha chuan chulaya mipui omte chuan ama chu anron bor hut maya mase an boi tak main a pasal chu ron thleng man lovin an thei angin mipui te chu an kalsanta ani amai ro chu an thil chu an thei ngil no lawangin anupui kalsanin a thil thlau te chu awala le torin abalet le a chutia a pasal lo nga lai chuan ui pakhatin ron panin ro a so tak thut awangin uinen chuan bekin hlui an luta chu bekina chuan milim tam tak lo omin an mit tuam sak vek an ni a puithiam pakhat lo omin ani chuan pathian thu lo soimul mula pon lama chuan mi te chuan ro chu a theiang anga in silfaina na lo hmangin hunrei to taka tanga tui thiang hlim an don to lo awang ani a doctor po lo letin anapui le ui an char thar ne an chiante omna lam chu an fin vele a zu zorna a cholpa in hun an mangta ani atu kho alo war chuan in lam chu an pan le ta a chu ina chuan doctor te chuan phaltaka top tir vekin anapui mu thein awang chuwin filfai takin in chuan singsa a an kor hluite ha in chu ina chuan an ho ta hloma chuti chung chuan atem theiang ber chhorim titlangin ro asurin an lo do thina an ral man tak de awangin in ngei lote po in ngi tharin doctor te no pa le sumdong te no pa po in hlim takin an nun hluite an soile theta mi tuam pa po khan an bula kumkhwa ummai adu tho soi nge nge a lim takin anam ho ta zela ne kha chu sumdong pa mi ta chuan danglamna om tatlat mai khwa mule theta an zawai chuan an lumpui ema ataksa in chunat na chu angam ta deuti na alawni a an mahuna kol eng alo chwa ve nge be sein an omzel ta ani